man te chu kan in hlan fela kan thawm pawh ring thala ilai khop mai kan ko hrana ka thalai pui te pawh chun ron kim khopa min ti phui sui lutuk chu kalawm viau ma se ka kim lo ro riau hian ka hria lal nun sanga laka ka thin rim na chuan ka om pawh ti nuam lo zo vek. Sometimes in heart bung ni na ziak tu Hlutei Pachuau ril rubet lo zetin hun chu ka mangral ve rama kamut na te chuan ka ngai tu thin khonge kalang achung tela in min hril thadu der bok si lo lal nun sanga hian karil ruati boi tak zetani sana ken chudar som pakhat lo ri thuak to mutla chu chuak lo na samai ka phone ron riral ral chu ka en vata lal nun sang ani rang takin ka chang ngal vat khongai om tinge ka khol le message zong zong ti khai reply lo ka lo ti bak ngal tara aron nui hok nui su tinge ron lan du mi lowa ai zola chuni ngei ti ka ti le ngal mol mola ngoite dari trong na hun te min siam sak velo mole aron ti bulbul ta ka chuan kei po chu kanui zalek lek mai dari ti hian min ko fowa achang chuan mate ti te pon min ko thin kan nu pu manuam theilowa ai zola ka zukan wang lom arai mai the ni ol samze thian aron ti nia inga ka ti vin ngal thot mola arai vai chuan eng tin ngei chomanga university kalai mai ni kha nanga rui thlemai mai kha eng tin ngei chomang ka ti ngal hloya ko ki chu sang viau bok tinge kanu ang mai min hau renga ka fiam thu ni kha pum nuam lo satli ania naktuk zinga kamis ban tluan a mutur chuan karon kalang ati chuan kaner na sangang mai fiam thu na si po vanisu marina la hi du dan hian a ko zi le ngal khatin ti zia su kati chuan ron nui hoka ka thin rim te lul nen kain anglung oi zo le ta vek mai kan khum bor thin chung po do thei taka lo ngai thamai zel hi ka fak ven lai takani ani thil dang dai dari i pasal ni mai turi mangaem thu tak zet chuan ron tia azo na chumak ka ti em wangin chan mai na chang po ka shelo ka mangaem ti ke ngei pon ka shabi tlat lo ma se kala mangai chop vesel tura ka ngai ka shelo kanin ne fa te kan nei chuan ka mangai chop ve mai ang chu ka thu soi chu keima ngei po chuan a dikem ti ka shelo min mangai chuan ka hria min mangai tu nei tluka hlu mei cheta na omlo ti hi tran chana manga nei tur kani ani ihlimang tiro angoi do wang nu chuan zoi deuh sup hian a ron ti le a ka shelo ti in ka chang top ka shelo reng boka pon lama chuan ka hlim mel po ni mai theye ma se ka chung ri le ro a hlimem ti ka shelowa kanu le pa te du dan ang anganung ve top kania kanu pan lai tang to in enge ka du ber ti poi kein thrato lawani kanu le pa te thu ka zomla hian ka ta na that zia ni tin ka zir chuak thina in chir na ka nei ngai lo ma se tun trumero chukaril ro boi nuai reng mai ka kum khonun dan turani to miawa ani nang ihlimangem kati chuan thola deuh hrok ri chu ka thei ihlim chuan ka hlimani mai kanui saka ma se makti na riau ka nei tlat tinge zan ina dan hi hetiang lam hi kan soidun ngai si lova hetiang zong hian kanin bengai lo khoya emomin kalsan dai turang hian a omin ka hria adang lam riau mai nang hi mun la dewa zin tumami kati chuan ron nui hoka tum lawe ka chak mai mutoro naktu ka ipasal tur sangkhat zakwa chhovel borami kharon zindon sia ngi omzet hian ron tia lalnun sang vin thot chuan kalau tivat alanui huk zui phone chu ta in khuma chuan kamomeng kar renga kangai ngal veng mai zan ina dan zet chu sang te ka hriat thin khani mi alo
arui in ngai tu lung puam vel mai maya ka pu ta vel mai maya chutiang bak in thak thut na chan tur nei lo shim shim zing ka har chuni lo tlang sang to viau kanuin rong bol pa u fara hla ngai thak chuan ka benga ver le sar to mai amu thilin thom ka dim theite lul nen eng ang pon chawin mu ve ma ila kanu hi chuan thom dim ngai lem lo ari buan buan zel mai ham bui bui chungin ka tho chur chura ka sam nok nuai pheng zet chu ka tuai thanga sok sok bok kim kimi ron du ta aron rile hlut to ni china in pai nu te ron khola aron thleng trep to nia loin chei fai ve du lamole aron tilut mol mola ka ha no su su pa chuan ka mui ka lo ti por ngek ringot pasali nei nu chuan dar sari nu lama tho zia te kha moi don lo nia nuira ra pa hian atia bedroom a lutin ka kam ka thua zui dai kha thu ka ka jing to mal mal khop mai pasal nei huna te chuan ka tho har bi kom lo e maya ka ril ruin ka lo ti hrep zel kein chei vut ran lo na a ka kor nei zinga pa ngai thei ang ber chu kein bel ve tho marin chuan tuk thuan ran ei don wangin kanu le pa te chun boi khop mai an lo in pu cha na saviau sai thei to phot chu me puin tu me moti mai turani keiro han phur hlui na kanei lem lo palai ron tir voi khat na zo nuwa kanu le paten mu an chak wanga ron len ve zuai trum kha ka mu nun berani ve tho muero ka chak ve tho mai kim kimite u naw anaw mi pa an ron riak ve boka kan ri ve lai lai mai matea kan ti mai thina kum som pakuana mang ve mek a mel try na sang tha a kan khuwa po tleirol hovin an ron hel ve lai lai reng mai a felin na zuan zanga an unaw chuan min ol ne viu bok mate sangte hi tinge la ron lan mi lova kapa chuan chothani tur kan zai mol mol lai chuan ron ti chuak deuh hlola min zot deuh thut bok sia ka hoi hai ang reng khop mai abial nu dam lova ni zan khana zana zanin ai zola chuk thalom kalau ti vata he pa hi la ron holo monile engma la churan soile to bok silo ani chumole ani min ti hlim tur ber om lowa are riau mai ati zui nu nuwa kanui sak ani hi zong akalna pianga ngai nat a hloa atong du in tu po kom theya fiam thu du bok nen tarlam po hian an lom view zelani kha enge email ngai melai nui vur vur renga in pa lo chho tur po jiwan hlim om kim kimi chuan min ngok zau pa chuan ron ti sar sara kalo nui liam top sangte ka ngai tu piang hian mi ang main kalo nui le vur vur zel kanin bol zo de thuak ti in kota chuan motor ri ka hreta marina nge ni ti ka hria kim kimila chuan fiam thu in min ngok zau zau reng le ngal chuti te vaka ka hlim vut na phei chu ka hrelo nangin ka chung te hlim le phur lutuk chuan kanuyan ti za emani marina chu kamis ban tluan nen tarmit vua chunga ron pen lut lai chu kalo en ringa ama ai chuan a thau zok ango zual bok palian tak tia soitur ani hran lo te chelutuk poni lo mate chuan a bek lian zet churan khailu saka kanu tenen chuan anin chipai zui sap sap mai dik tak chuan thian angin kanin kom tak na a ki ai chuan upadai umarin tia ka ko thin kha nia ma se kanin nei don ta ka chuan pasal tur te han u em kha ka hre wanga minga ko ka zir ta zo kani ama hi class 12 kani line kan skula mi ai kalin kan english teacher aran ni ve zak zak to a tatanga in hria chukan ni nangin college ka kallai ai zola ka in lu na nei tu te fapa alo ni le zel bok nen khata tanga in ko ma in hre chhota kan ni tuk chuan kan ei lai te chuan kim kimi chuan min fiam le zo thin kalai wange nuam ka tilo enge chan hriat tur om si lovin engemaw hian min kam deuh tun renga ka soi thiam si lo hian chung rila ka tot deuh up renga dik taka soi chuan nui lui har ka ti tak zetani choi kham nu chuan a fala min bia ka do wangin karuma kein thla ka
kim kimi phur lutuk chuan min chei ngek le ngal marina ero in hnuai lama kanu le patenen chuan an ti ti dai thung kim kimin min chei lai te chuan ka phone chuk en chena ka hum ran reng bok sang ten min khol karin te reng nen ma se are mak nia inan chinte ti pain kim kimi chuan dar thalang chuka ma aron da a makeup chunal view ma se kalang dang lutuk chuka om thiam lo ka sual mel riau ten ka ria kana sat mel ti lo mi lung oi lo zat chuan ka ti deuh nang nanga in chei than lo wang ani kha chukang min ngak rei to si ti pa in min nor chuak deuh nok noka marina chuan min lo thlek deuh wang mai in thlashung zet chuan a bula ka thu thlave a tarmi chu siam thazawin alo nui suk zungbun te lein langai sia kalngal mai ru kanu chuan alo ti deuh zungzunga makti zetin khoi chuak ngal vat zungbun te ka chu ron lei to reng sia kan kati man trok ole kan kalngal mayang marina chuan min lo ti khal ngal dai ka kuta chuan vuanin min kai chuak zui daya angai na shelo zat chuan ka hoi ringot kara chuan kan tlan wanga soitu reng ka shelo ka phone chu hu min ari khun ka chang ran reng ringot in mu fal hi nuam thin si lova inu te bula zungbun kala leilo thuin chuan lam ka siam taringot ani kha aron ti chuan kalau ki saka karil ruero mundanga aum dai lalnun sang re reilu tuk chuan min kam tun reng niamole engema soitur te nei lo mi ingoi renga nui varvar chuan ron tia ala mel thareng mai class 12 kan ni lai khan kan start thei hlom khopa katlei rol chu lima ka star nei ve masak ber khania kamita chuan a chelo hrim soitur po ka shelo chuai ra ti pa chuan pon lam chu ka thlir zui dai chuta ka phone chu ron ritlang tlanga ka en chu ka lo nga ruk renglal nun sanga ani rang takin ka chang ngal vata nga tinge min ron biak mi alo iron hoto em ka lo ti ngal ton to na karon thleng to ilo lawa helama ka lo chet pui mai donia aron ti ngal lunga kanera sak ka ngai tu chelom mol lutuk mai re vung to su iron hodona talte chuan min ron texture chenia lung oi lo zat chuan kalau ti hlaka phone atang chuan ron nui hok ole kati palani nuam deuin va mangru kamis bantlon kharon hale lo mo atong rin em wang chuan marina na hriat ka hlo wangin a mel chuk en vata van nei thlak takin she om poin lo om lo hlo ngoi mai te ka da don lo om rengang che thu pe zeta kati zo chuan ka da zui daya karil ru to pup up reng kha are huai mai ma se kala kim lo ru riau thung tungea i thian pa uang zet khami aron ti chuan kanui sak onie amolani kalau ti vata anui deuh hak an bula umanuam du sin alo ti ve mai asoi zong chuan sang te mel kamit thla aron langa hriat lo karin kalau nui le var zel nuame ma setle min ha thlak deuh thin hrengai lo tan chu na mol mela bel chian chuan thiam thilanga ina fela a fing fu bok anu na ho mel nangin le kha po thiam the sin o zu hi ngei se chu mi fel tak tur mole kati zui luama i thian pa chui ngai na hle niang mo aron thi deuh sup mai ngai na ani chu kalna pianga hian ngai nat a hlolom mi du zong soi hi thiam riawa mi ming pu shat si kei phei chu dari tingatin min ko thin nui var kati chuan chal chuar deuh nung chuan miron en wanga ita na poimo viau kering min en wang chung chuan ron ti chuak supa poimo ka hlimni berle ka lungai lai ber pon ka kianga aum renga ka tan chuan mi bik takani ngai tu chiang lem lo chuan ka lo ti liam puata ani nom tran riu a chan chin ringot i soya ti pain ka kuta chuan ron vuana kalau ib deuh zok nia
ashim shima khonge kan kaldon ama en ha chuan kalau tia ka shabik lo kal topang ati chuan makti zetin ka en deuh ha ringot min surprise tour engemaw nei ani karina wangin ka zot hui du tabik lem lo picnic spot pakhata min kalpuya anuam reuh sek le ngal in nei main voi khatal churon chuk thlavela thang thingbuk noe kan thut dun veu veu lai chuan ron tia kalau nui sak ka chang lem lo soitura wang du ang reng khop mai ka kuta chuan ron vuanin hum lum deuh wangwanga ka kut chu en wangwangin a khal deuh niep niep mai kero chuan ka kut le lamin ka phone chu nget zetin ka hum ngat ngat ringot ka bulawm hinua miti vak lo ni in ka hria i tong du box si lo min en kur chung chuan ron tia thinrim hmel ro apushan lo nilowe chu thiang lampo ni lo tlemin ka zam ve deuh kalau ti mai chu nui le suk ama himi zaidam tak dam thup mai hi nia azaumin na bulawm hinuam ka ti thei tak tak lo ka zia tak tak ka chu ngam lo ni berin ka hria local te thil mu tir tur chakanei ti pa in min kai thova in chung lama chuan min kai lut zui bok a chung kan lut chu do kana chuan ka du berchi deji par hi bor lian thazet hian lo oma kari deuh hlut room chung chu lian lo na in anuam reuh phian batirim tui ang chi hi lo in chi fara light point on lo hei hi engtin nge ti pa chuan marin a chuk en kiawa nia thil hau tak lutuk phei chu ni lova ma se ka bei rei ve fu nia i du zong ani chu kalom hle mai atar mit siam thazau zau pa hian atia anulami vak lo ti ka hria a thei to ka min ti lo matum ve na chuan min ti hlimin karil ru ne tak zetani ka du zong tak engtin nge hetiang ti in chang te hria ta kalom lutuk ringot ti pa chuan ka kwa deuh chung chunga tuemo nangma hre chiang tu deuh in min hrilania ma se soi phal si lo ka soi thei lo aron ti chuan mak ka ti viau zo luiro ka tum hran chuang lo ma se ka hre chak tak zetani tunge hanrin mai ngai na po ka hre lo do kana chuan thu in zui sin pa chuan kan ti ti mai maya a boring lutuk po kha zia deuh to kan nun hlui te chu soin kan ti ti mai maya anuam phian mai ka kut churon la inei te tang chuan engemaw hiron phora zungbun simple zet mai hi ka kut zung tewa chuan min bun tir ani chu ngoi reng chuan ka en wangwanga analin man pot lom zok zok don lo ti ka hria idu zong hi ka hrelutuk lova anal ka ti em wangin karon lei top ani kha ma se kha chui nei na mi tur ni lo ania aron ti chuan kanui hak ka du zong takani kalome o ama en kar chuan katia ka chala chuan ron fop wangwanga kalau mai mi ching dai thung ka hmuya chuan ron fo le tum ma se kalau hui son dai hetiang hi chu thil pa nga yani na a ma se harsa ka ti ruriau nia mole ka kal thui dewani mo dam thup hian ron tia ka in thiam lo lek lek mai nilowe hoto ila ka han tile ringota alo bu ve ngau mai in kan thleng chu khuwa po alo tlai rui to mai thlasik ani to a khuwa po tlai ma viau to in kan thlen chuan eng dang ma ti ma salowin sang te ka zonga ma se ka mi alo nu khong e sang te a tin kanu chu ka zota ni chin kha chuan ka mureng sia thang lukira tenen khan anin zui chuaka zuan in le pek don aniang kanu chuan alo ti maya in chunglama chuan kalin ka make up te chu ka phi faya ka in thlak ngal wat ka phone chu phorin sang te chu ka khola ma se ala theilo switch off in ti tlat he pai zan in chu tlan bo tum le pek to aniang ni e pasal ka nei don to a ka ngai tu to om lo e mai min ti boy nem to karil ru te te chuan ka tia ka phone chu da in hnuai lama ka chuk thlangal wat choi an lo siam mol mol lai chu ka pui ve ngal wata
cho ka khor mol lai chuan kim kimi chuan ka kut churun la in avan nal engzat man nge nui hak hak pa hian ka zungbun ka bun na lam churon keng langwa a midang chu an ron hoi thap marina po kil khata lo nui ve suk suk mai ato lutuk aman ka soi chuan ile top theng fiam thu chuan ka tia an lo nui dar dar hlom mai zanri akanei kham thleng po chuan lal nun sang chu mu tur om lo tinge ngai to lo ka tum po hian ka thei mi lo le khoya nge omang enge tiang ti ngai to chuan ka ril ru chu tot de up reng mai marina a hodon te chuan ka omdan ku lutuk chuan ho tur ka ui anga an lo ngai hloma ni e nui lui har sa ka ti ka chung rilamin kam tu lian tak mai hian min ti ha tak zetani marina a ho nu chuan ka ruma lutin khuma chuan ka mutlan noka ka phone ka bi zui ngal parama miss call alo nual mai makti deuh chuan ka en wangwanga sangte hian buina tok le muni don chu o sana ka ena daria talo pel or chau purama chu ka khol let ngal vata alo chang rangang mai malte sangte kha ka hau dewa athin rima chuak khalaron homi alo ibula ommi alo mo in thla shun mel zat hian aron tia omlo engtikin nge chua kati chuan alarei lo ni chin deuh lop khania anu nen kan lo hawa aron biak hlau cha chuan lo ho turin lo tir o dam die hian aron tia ka phone chu da in khuma tang chuan ka thowa ka ruma chuan ka vei ton sek he pa hi chuan min ti boi hne ve to kani ka korlum chula in ka ruma tang chuan ka chuaka common ruma chuan ka chung tele thenom khoveng ten lo nual khongai kaldon kanu chuan lo ti vata dora ka vakal lok ka reilovang ti le chu ka rual ngal thang luki rateina chuan ka vakala kanin hlatlutuk lo bok ani chu lo chatladai to biak tlak poni to lo a thian kom thin deina chuan ka kalkual veka khoya ma ka mulo akha tokin ka khol reng bok aril rualianin abutut sia thil thalo te hi lo ti mayang ti ka hlau tak zetani kan khochak lam tlang huan moi kan ti thin pak ang reng dewan siam lam chu ka pan ris popa baka ta hian a thin rim chang in a kalfo zel a hlalutuk lo na in ina om to lem lova a thim bok nen mei chia ma ni chawkal na tan chuan a hla om du ang reng khop mai ma se ka mu ma chu karil ruan nuam le chuang don si lo lau chung chung chuan ka kal lui ve zela waiting set hi om ve a ta chuan dim lai tan da ve bok om ngei ringin ka pan chho lok loka a mun ka thleng churin ang ngei na lo thutum bur mai avela chuan zubur ruwa ka lo let rem rum bok na mel lovin zuri manam bok nen thok kala hoka ka thin rim bok si han soi masak ber tur po shelawin abula chuan ka thu thla a hong no pang chia poi ni to lawa hetiang hian om fo su tinge iril ru hilen em le thin rim zet chuan ka tingal lak laka rui mit meng ti hriat zet hian min ron mela aron nui hak mai ke chumo ka thivat don thowa hetiang om hi ka dulom ma semo thi tura kai ngai tu piang hian nang ma hi lo lang zia thi hi kala du lo aron ti nuwa athu soi chu fiam thu tho na chi po ni lo tiang lam zong hian fiam thu a tho zia ka nui po zalo fiam thu na chi po ni lo hong i rui ro pui si i pai na ngai tu zia chi hriam ka ti le lak laka ala nui sun du lek chau nia min ngai tu veng chu afa panei chun te kani ve a aron ti buya ka thin rim in sum zo lo chuan a dara ka beng sok naktuk sunday nia zo thing rim nam rum chung khan in khomi du mi ka ti zui hlaka ka ben na chunur sung hian a tuai wang mai in khom ti vel mai in khoma pathian thuin sei dura
Isiem in thalai shui tu pa nen khan zu kan in dun thino zuwa du chuan min ron tlon du ka midang ma min bedu le chai si lo ka ngai sang lo te mai nia aron ti zuwa atong ring bok nen midang in an hriat ka hlo wang chuan mui ka hup sakawat beng chang su mola tu ma hi mi felfam kim kanom hleinem nang poi dik lo pathian thu le mi hring nu ni te khin fo chuan i thabik lo ti na ni mai anma ni lovin an pathian thu soite khangai thlain zom thazok ta che kalo ti ve tlata ruin sulviu ma se pathian thu rawa chuan ke ai na hrafe zok ke chu ka suala hetia om mai hi ka du zok ti hian ka thi zok mayang aron ti le a ka thini na tur talo thi po chu ngei soi renga heta hlim nai hmulawa ikal na tur mun ngai tu te van ram chu hnai lo takani chu wangin damlai se om tor boka thi nuwa se om tor le chui duami thumol pui soi reng lo hian hoang ka ti hlaka ka ki po chu ring thato khop mai har sati zet chuan ka ku thowa ama palian ro sia arit du kher mai zanin chu ka ku va ina le cha deuh hleka